Awle hei le Ezra Enterprise atang khanin chibei leh vek ule. Hei tun tum chu video dang ve deuh vek i Mizo te ina kan mamawh em em kan lo practice thin em chu ka hre lo a kan silai te kan han lei tawp thin a ti mai ang a tam zawk chu kan silai man to tak takin kan lei a maintain lampang hi An tla chhak mai in ka hria. Hei tunah hianin zanin chu video ah hianin i silai barrel inkai dan ka rawn ti lang dawn a ni. YouTube lamah tam takah te pawhin lo hmu tawh tho mai thei a. Hei TCP Ultra TCP Ultra teh hi hei hi GM ten Gear company ho hianin an rawn siam a TCP tan bik a hman miau miau tur an siam mai an import ve tho a ni. A chhunga i a tihfaina i englo hi hemi hemi hi a oil a hi an import ve tho a nia. Tih silai barrel tih pai nan te o-ring in a haw lo a, a hman tlak a ni. Zathum sawmriat tlakin lei tur kan nei a, tunah hian a MRP hi an rawn sang tawh leh nghalin ka hria, cheng zali ah an rawn ti tawh leh nghalin ka hria. Chu chu ti hianin barrel tih faina video ka rawn ti lang zuai zuai dawn a ni. Thirtute khawngaihin ka channel hi Ezra Enterprise hi khawngaihin silai lo ho tan ngat phei chuanin min lo like in min lo subscribe sak ve ngei ngei turin ka rawn sawm tak meuh bawk cheu a ni. Umm hei kan han ti fai dawn a hei hi ahh eng nge kan tih ang tissue paper kan tih eng lo ang chi ang ho hru faina a dry ang chi ang kha ka hmang ta a ni barrel tih faina ah hianin chuanin barrel kha barrel ah hian hei hi ka thun lut dawn a barrel pul tawh lohna ang chi a pawh faina ang chi a tui kan ti mai a sawkha si ang pawh hman theih tho ta khatiang chi ang kha ka thun lut tawh ta barrel ah hian hei hi hian kap khuh ta vek dawn ta a ni. Chuan kap chhunga chuan tunah hian tlem ka thui sa tawh a, cooking liver hi tihian ka kuai kau ta a ni. Hei hi ka silai hi FX Dreamline YouTube ah ka channel lo en thin tan kha chuanin kut hlum tawh thawng a, 0.22 0.22 caliber FX englo khan a ni ta a ni. Chuan hei hi ka pawp lut dawn ta a ni tihian ka va vet mai ta a, chuan. Umm tihan kan pawh fai ang. Kan pawh fai hma hian tlaiah hianin tissue paper ah hian hei hi PCP ultra bik riau riau ka tih tawh khan nachina ka rawn sawi ang khanin hei hi ka kap leh ta phawt a ni. Chuan ka pawt chhuak dawn ta a ni hei hi ti hian heng tihan pawt chhuak dawn ta e hei a englo pawh a rawn dum chhuak nguai nguai mai a hruiah ringawt pawh dum viau tur ah ngai ang aw. Kan chhuak zel ta a hei. A var ta hal kha a rawn dum ta vek mai ni an bal an balh zia chu hei tak hi nia kan silai ka a dik lo kan tih tlangpui PCP bik takin air gun bik ah a dik lo kan tih tlangpui hi a a o-ring lo chhiat tawh vang te pawh a ni thei a mahse chumi tih lamah chuan a barrel hi chuan ka ngai pawimawh em em a tih man to si lo mahni inah pawh tih ve thei mai theiin ti hianin Tih ka rawn ngawi hi min i rawn lei ngei ngei ro si lai uluk tan kha chuan tih kha ka chah duh nghal bawk cheu ni. An bal an bal zia hi hei hei hi an chin a a thianghlim var kha a ni a i tunah i a vawi hnih nan i vawi hnih vawi chhung vel ka ti tha dawn a hemi eng lo ka pool chhuah hi vawi hnih vawi chhung vel ka ti dawn a hei a vawi khatna pawh a bal em em a vawi hnih vawi chhunna chuan tlemin a zia tawh tur a ngai ang. Umm, tunah a vawi khatna kha kan zo ta chiah ta hei, a dum zia kha kan hria, tunah i a vawi hnihna atan kan ti leh dawn a ni. Vawi thum vawi li vel hi tih ve a ngai tina i kan hman rin dan a zirin he pawh ka lo ti kha deuh hlek a, duain a beisei phak bakin a bal a, chuvang chuanin tunah a vawi hnihna naw kan ti leh ang hei hi kan kawt chhuak leh dawn a ni. Umm, ka tuah leh tawh a, an kap leng a ti hian PCP ultra bawk kha. Kap zel mai dawn ni ti hian duh tawkin an spray duh ta an o-ring in engmah pawh lo ka ti tawh a tikhan hei sa tak pui ang deuh ang khan tikhan chhuak leh dawn ta ni ti hian he hei a la dum riau mai a hei pawh hi hei zel si enge a result a kah a va dik dawn tawh em umm a la dum khawp mai hei dum tak a ni dum tak hei. Umm kan a vawi thum nan kan ti leh ang tunah umm a vawi hnihna kan zo leh ta tunah a vawi thumna a la bal chauh em barrel hi a lo bal thei hle mai a ni tih kha hei video rawn en tu kha chu in duh thiam vek mai ka ring a umm aw tunah a vawi thum nan kan ti leh ang chhuak leh dawn ta ni hei ti hian. A la dum hle mai a, tui pawh chu hei Ka beisei phak bak awi tunah chuan fai ve deuh hlek ka ring tawh nia. Umm umm tlem chuan a zia ta. Umm an zoom hnai deuh hlek thei se an camera man khan. Umm tlemin tlem chuan a zia deuh e hei. Aw tanin a barrel ah hianin umm kan thun lut leh ang a hemi eh a sa sak ni ang hi. Chuan a last nan kan ti leh ang. Umm a vawi lina a final nan ka hmang rih mai ang hei hi hei la fai tal hi tunah a vawi lina leh a tawpna turin i fai leh dawn a ni. Nge ni an dawn ni aw chuan chuan a zia deuh tur a ngai umm a zia ta viau mai hei chu ngaidam tawh bik khawp mai ang zanin atan chuan video te thun lutuk hianin tam zawk tan hianin a ninawm lampangah te pawh kal ve thin a tawi fel fai si ila duh thu dan deuh ber a nia keimah hian umm hei hi englo deuh se hei hi a vawi khatna a vawi khatna ka ka pawh chhuah kha a ni ta a hei hi chuan hei hi a vawi nihna kha a ni ta a ni zia ta viau a tlemin chuan hei hi vawi thumna vawi thumna pawh hi zia tawh lutuk umm chuan hei hi a vawi nihna vawi nihna hian a zin ta a ni fai tawh turah ngai ang ngai dang tawh phawt ang chuan silencer ah hianin dunia fel a hmang a. Dunia fel hi ka hmang ta an haw leh tang a chuan kan channel hi kan neih product te leh a price list leh a picture engkim thleng hianin rawn tih chhuah vat ka tum a hunawl hi duh duh ang hian ka nei thei lutuk bik lo a keimah pawh hianin a rang thei ang berin ih rawn siam leh ka tum vat dawn nia tin hei ih Kemstar company ten tun hnaiah I engtin nge kan tih ang? PCP CO2 pistol kan tih te PCP te a rawn siam chhuak leh dawn a, heng pawh hi kan nei vat turah ngai ila i thiltu te i social media kal tlang leh kan youtube channel kal tlang ten kan product nei leh kan item nei leh price list engkim thlengin kan rawn update zel dawn a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia kan lawm e engvaiin hmang tha vek ule.